tuna chuan class 10 science chapter masaber light chapter a chaw chi tel nge thina kha example pakhat kan han chok chin do na ni concave mirror a chaw chi kha ni a lai bot a hian equation and ziaka if an object of 6 centimeter height is placed at a distance of 18 centimeter from a concave mirror of focal length 9 centimeter, find the position, nature and height of the image. Concave mirror ma a object centimeter rukasang ania anda lat zong chu centimeter som pariat ania kha concave mirror kha a focal length centimeter kwa ania ti chuan a image in siam na muntur a image in siam dan le a image san zong kha cho chu tura zona local thina ni a zona in zot lo ma sela hriat fianan kan hriat thiam nan diagram te kher lo point han thai ve thu kila cho dana ti chiang tura ngai taila principal axis oma helaya concave mirror oma helai vela focus om ta sela helai vela hian center of curvature omanga zona in min pek sa focal length hi helai hi 9 cm ni ti kha kan redon nia ti chuan zona ina min pek akha hanziak chuak masataila a image sanzong h kha centimeter ruk ani a principal axis chunga ading chunga a oma wangin a sign a hian sign convention mangin plus ania plus hi chu du le zilan kherlo pon plus anga angai sa the ani ti chuan image lat zong kha u ania centimeter som pariat ani pola changa veilama kan te phei rengin sign convention a chuan veilama kan te phei chu negative sign da tur ani wangin u hi minus sign kan pedon ani ti chuan zona ina min pek dang le chu focal length min pe a centimeter kwa ani a hei po la tanga veilama kan te phei ani wangin minus sign kan pele bok don ani ti chuan question ina cho tur min pek zong chu kan han ziak chuak ta a mirror formula mangin 1 by v plus 1 by u equal to 1 by f manga cho tur ani a kan cho chu tur hi v ani a chu image distance ani a v kan zon don awangin tuna kan formula hi heti zong hian kan thla kanga plus 1 by u hi equal to p lama kan lak phei chuan minus sign alo ni to anga ti chuan zona ina a value min pek ang khan kan chok to mai don ani f aya minus 9 kan da anga u aya minus 18 kan da ang ti chuan lcm kan zong anga minus 9 hian avoid ni ani wangin minus true ani anga ti chuan minus hi plus alo ni don wangin hi 1 alo chuak don ani ti chuan minus true atanga plus 1 kan pai chuan minus 1 by 18 alo chuak anga chumi omzia chu 1 by v in minus 1 by 18 atluk chuan v ringot chuan 18 by minus 1 anianga kan image lat zong v chu minus 18 centimeter alo chuak don ani ti chuan minus sign a oma wangin pola tanga veilama te phei tho ani ti kha ati chianga tin principal axis noya a chuk zongin a omani ti po kha a sign atang hian kan se thei ngal don ani tikhan image lat zong chu kan chok chuak ta a chumi zowa chuan a sign atangin a nature rakha a letlingin a omani ti le real image ani ti kha minus sign atangin ta hian kan se chuak ngal thei ta ani
chumi zo chuan a san zong a image san zong kha zon chua le alangaya a image san zong kan zon don chuan magnification formula m equal to h dash by h equal to minus v by u kan manganga chuta chuan h dash chi hi zon chu angai to a h kan nei to a minus v kan nei to a u kan nei to boko wangin hemi equation patni a hian kan da khat to mai don ni chuan h dash by 6 equal to minus sign hi chu a om sa a v kan cho chu a kha minus 18 ani a u kha minus 18 ani sa boka ti chuan h dash ina atluk pui tur chu 18 into 6 divided by minus 18 alo nianga ti chuan a image san zong chu minus 6 centimeter alo ni don ani minus sign alo ni hian a image lo chuak kha principal axis nuaya achuk zong in om ani ti aron ti chiang le a image san zong kan zon chu mai ba ka a nature apo kha a sign atang hian kan thele thei bok ani tuna chuan chapter 1 ami tho a cho chi kha kan en le anga convex mirror ve thung tuna hian kan chok don ani an object 6 cm high is placed at a distance of 6 cm from a convex mirror whose focal length is 12 cm. Find the nature, position and size of the image ti ania hipo hi a diagram han draw le thuak kila hriat thiam ol sam deuh nan principal axis a oma ta hian convex mirror chu a om le a ti chuan zo nei na min hril angin a focal length helai hian helai in kar hi 12 cm ani ti a kha min hrila a image san zong centimeter ruk ani ti min hril boka a image da hlat zong hi centimeter ruk ani ve thunga hemi chan ve vel helai vela hian ti hian a ding chho don ti nani ti chuan zona changa a cho tur min pe ka kha han ziak chuak le ta ila height of image h chu 6 cm ani a principal axis a achunga adin chho awangin plus sign bok kan da le don ani ti chuan a focal length f min pe a focal length chu 12 cm ani a convex mirror a chuan a focal length hi dar thalang nunga a oma wangin optical center nunglama a oma chu wangin positive sign kan da le don ani ti chuan image hlat zong u kha 6 cm ani a hipo la changa veilama kan te phei wangin u chu minus sign kan da don ani a cho chi reng a kan hriat tur chu veilama te phei vek ani awangin u value hi chu minus sign kan da vek don ani kha kan hre don nia ti chuan mirror formula mangin 1 by v plus 1 by u equal to 1 by f mangin gan chokle dona v hi kan zon chu tur ani awangin 1 by v equal to 1 by f plus 1 by u hi equal to p lama kan da phei le anga minus 1 by u kan tile dona ni ti chuan hemit luk pui hi 1 by 12 minus 1 by 6 alo nianga LCM kan zonganga 12 ania amun khat ania minus ania wangin helai hian plus kan da anga 16 of void ni ania 1 le true kan bel comma 3 by 12 alo chuak ta a ti chuan 1 by v in 3 by 12 atluk chuan v chuan 12 by 3 atluk puyanga ti chuan 4 cm a lo chuak don ani a image hlat zong 4 cm ani ti
alo langa a sign a hian minus om lawa plus sign ani awangin adar thalang nung lama he image hi chu ain siam ani ti aron tilanga then positive sign ani awangin real image ni lawin virtual image ani ti kha kan se thei ngal don ani chumi zawa chuan a san zong a image san zong chu le turani a magnification formula m equal to h dash by h equal to minus v by u mang in gan chok chuak dona ta hian h dash kan zon chu turani a h chu centimeter ruk kha ani a v kan nei sa a 4 ani a u hi minus 6 ani a chuan h dash ina atluk puye chu minus 4 into 6 divided by minus 6 ani anga chuan minus le minus ain cancel dona 4 centimeter hi a image san zong chu alo ni dona ni helaya po hian positive sign alo chu ataka hian kan image zon chu akha virtual ani ti ati chiang le bok ani tuna chuan science chapter 1 nami acho chi kan zirdona convex lens a image in siamdan question pakhat mangin kan chokle dona ni helaya question find the position size and nature of the image of an object 4 centimeter high placed at a distance of 12 centimeter in front of a convex lens of focal length 4 centimeter ti ania convex lens ma a object centimeter li asang centimeter som pani ahla anda a kha convex lens focal length kha centimeter li ni ti na ni hriathiam ol deuh nan a diagram kha thai ve thuak po poilawa principal axis a oma convex lens a oma helai a focal length hi centimeter li ani ti kha kan hri anga ti chuan helai vel bor hian centimeter som pani ahla a object hi a omdon ti na ni 12 centimeter vel ani a hemi object san zong hi centimeter li ani ti na ni azo na in diagram je tur ti lo ma sela acho dan akal mang kan hriat nan rough work lama tal alem hanje hi atangkai thina ni ti chuan zo na ina min pek acho tur ho hi hanjiak chuak taila height of image san zong chu centimeter li ani a principal axis chunga ading chho zonga perpendicular a oma wangin plus sign kan da don ani chumi zo a chuan focus focal length kan neya centimeter li bok ani a lens nung lam zoka a oma wangin focus chu plus sign kan da don ani ti chuan u object distance object lens atanga ahlat zong chu centimeter som pani ani a veizonga kan te phei ani awangin minus sign kan da angai bok ani ti chuan lens formula mangin 1 by v minus 1 by u equal to 1 by f mangin kan cho turani a v hi kan zon chu turani awangin v omna chau hi veilama kan da anga minus 1 by u hi equal to p lama kan da pheanga plus alo ni ve thung to anga ti chuan helaya a value kan zi anga kha heta hian kan da mai don ani 1 by 4 plus 1 by minus 12 alo ni anga LCM kan la anga 12 pali in amun thum plus le minus ani wangin ta hen minus a omanga amun khatani wangin 1 kan daang chuan hemena tluk puye chu 2 by 12 falo chuak ta ani
1 by v in 2 by 12 at luko wangin v ringot chuan 12 by 2 at luko nga ti chuan 6 centimeter alo chuak don ani v hi 6 centimeter alo chuaka plus sign a oma wangin a image in siam na chu a lens dinglama son a in siam ani ti kan the thei don ani ti chuan a image san zong kha cho chua vele angaya magnification formula m equal to h dash by h equal to v by u mangin kan chok chuak vele don ani ti chuan h dash by h to 4 centimeter ani a v hi 6 centimeter ani a u hi minus 12 centimeter ani boka ti chuan h dash chuan 6 into 4 hi heta alo chawanga divided by minus 12 ani anga he hen cancel taila 3 2 minus sign a umawangin minus 2 centimeter he image san zong chu centimeter ni ani a minus sign a umawangin alet lingin a omani ti kha achiang ve thunga real image ani ti kha kan the thei bok ani tuna chuan science chapter 1 atangin a chaw chi kan en le anga helaya zona an object of height 5 cm is placed at a distance of 15 cm in front of a concave lens whose focal length is 10 cm. Find the position, nature and size of the image. Concave lens ani a focal length 2 cm som ani a an object san zong hi centimeter nga ani a chuan object nda hlat zong hi centimeter som panga ani a diagram ha kan siat thiam ol samnan ti han ziak tamai mai la a focal length 2 centimeter som ani a then a object san zong kha centimeter nga ani a som panga a hla vela ni chuan helai vela hena ding don ti na ni ti chuan kan zona tanga a chaw tur min pe ka kha ziak chuak taila object san zong chu centimeter nga ani a principal axis chunga a ding zonga perpendicular a ani awangin plus sign ani ti chuan a hlat zong object hlat zong chu centimeter som panga ani a he lens veilama a awangin veizonga kan te phe awangin minus sign kan da bokang ti chuan a focal length f chu centimeter som ani a concave lens focus chu a lens malama a wangin veizonga te phei tho ani a chu wangin minus sign kan da don ani ti chuan lens formula 1 by v minus 1 by u equal to 1 by f mang hian image hlat zong hi kan chok chuak don ani ti chuan v hi kan zon chu tur ani wangin 1 by v chau hi veilama kan da anga minus 1 by u hi helama equal to p lama a phei chuan plus 1 by u alone don ani ti chuan 1 by f aya khan minus 10 plus 1 by minus 15 alone anga LCM kan zonga nga som thum somin amun thum ani a plus le minus 2 minus ani a amun ni ani ve thunga ti chon minus le minus kan bila minus 5 by 30 alo chuak ta ani
1 by v in minus 5 by 30 atluk chuan v ringot chuan 30 by minus 5 atluk ta chuan minus 6 centimeter alo chuak ta ani minus 6 centimeter alo chuaka minus ani atanga kan hriat tur chu ahlat zong ante hi lens veilama ani ti akha asai na tang hian kan hriat chuak ngal anga yani ti chuan a image san zong zong chuak tur chuan magnification formula m equal to h dash by h equal to v by u mangin kan chok chuak vele don ani h dash chok hi kan hriat lo ani a h 2 centimeter nga ani a v hi minus 6 ani a u hi minus 15 ani boka ti chuan h dash equal to minus 6 into 5 he lai 5 kha chunglama han chowa divided by minus 15 ti hian kan han cancel langa minus le minus ein cancel la 2 centimeter alo chuaka image san zong chu centimeter ni ani ti na ani a positive sign minus ani lawa plus ani atanga kan hriat tur chu virtual image ani ti akha assign atangin kan hrengal dona chu chu kan zona a nature chan na ani ngal ani